Ole lalpa iswa mingin chibay kabuk le cheu ingponi sela tunlai borwa kan hriat ta ang khan ai thi na chung chang lampang chu ka soi vak lo nga khami a ro pui em ke man nu na lo thleng en ton tlak a soi lo thei lo in karil ruwa lo omani chu chu karon tar lang ve do na hei number te ten karon ziak a sei lutuk ani don lowa paruk pasri vel alo ni a panga te po ni mai the ni eng po ni sela ni kan hriat ta ang khan ni min lama te thudik lo te lo oma deng min thanga chu rangwa in ama le ma in zai in ti in a channel pakhat a khanin chu tiang boro ve kan hria ma ro chu tukin lama te avan tong official channel nei tu pa khan chiang tak in alo puanga kan hria a kong le lama hianin a thudik lo te hi nga tinge le o an soi thin hi apoi ka ti thina amaro so eng poni sela boina em om lova ka thudik zo kan hria ta kha amaro chu chumi in kara hian thil ro pui taka mu chuwa chu he tual tha na a hianin exram din pui din ni pa thu soi hi comment lok ve ka du a aro pui ka ti khop mai ne athi arong an zon ni atang khan aril ru a atong trai kha kan hria kan hravek angkaring ani a phuba hi chu lalpan laro se thil sol ti tu chu asol man chu amu tur ani phuba chu lalpan al la don ani ti in ril ru nei in a alo om to ani ama tong kam nge po kan hria a hei mi hring ni sela chuanin tu na po hei ange ni afanu chunga thil lo thleng chung le khatte ti mai ila tol thatu chung le khatte chunga te po hei thin rim vak vak the om te po an lo ni ni amaro chu anun en ton tla ka ti chu heng a hian angai dam ta ni chu chung le khatte hi ti chuanin enge ni an in le lo ti mai ila khatiang tu na aizol khopuya phei chuanin enge mo tual thana e mo enge mo thil du lo zong thil alo thlen chuan mi pui te hian arang rang hian thil hi ti chiat hi kan ching ani zep lawa chuan amaro chu mol thuam not khotlang te che dan le di din ni pa anun hi en ton tlak ka ti a ring tu christian ram kan ti a za in chal po kan lo ni hei hi mi te pon an mu fek ang zoram dung le wang ram pon thleng in a moi ka ti khop mai a ke ma ni awang in she om ti su hlim tak lo om ro she om ti reng su ti in lal nei ki ma nu pui te azuk thamon thei zo avan robui tak em hei hi en ton tlak ka ti a mi ni sela chuanin chu tiang an ti kher ka ring lo a enge ni anna sa te po kan tang me thei ka ring ama ro chu ani ero chuan deng min thanga nu le pa te po kha an chung te ani awang khanin ni po kha ka tor tur ang ka nge to hin ka khong ei jok let ti hi han soi ta thei mei chu avan ro pui tak em o mi piang thar dik tak ani ka ring ani a ko thana chuan eng ko than ni ani ti ero chu ka hrelowa rong bol tu ani em upa ani em tual upa ani em ti ero chu ka hre chuang lova ma se a lal isuan simmin putlang ra ro ati ang khanin anuna hian ra du om tak kan hmuin ka hria chu tiang a hun alo mang thei a ti chuanin he tual tha na ti mai ila heng ma te po tual tha na hi thingtlang ni lo aizol khopui che vela po tam takan tong ani chunga hianin tu na tual thi na hi amoi ka ti a kong le lama hian en ton tlak ka ti anuna hian zoram mi pui te hianin he mul thuam not thi na atang hianin kan nun siam thar angai te lo siam thar ila lo siam tha ila mi chunga tong patonga kan thin rim thut te ngei to na nei man lek lova mi kan
kan va thung ru du na chak ril ru man mo tak kan nei thin te hi i pei bo the te ang o hemi atang hian ti hi ka som du bok ani mi tam tak thei lo tur ani chuanin ti khan a ina a han lut ngei dam ten di la ti chuan tong kam than a thamuana an ho huna te po lo tha thlap theya hi tiang pa te hi ni vek theila ka du khop mai ni kong le lama hian afanu meu chu ni ma sela henga hian pathian ring tu pathian mi hriat pathian bel mi pathian ngei sak mi ani hi awan chiang tak em ti chuanin hei kan pathian thu reng in po kan pathian thu reng po engti nge ti ni chuanin kan han chiar lo nge chan chin tha mathaya bungruk chang som palia chon ti han kan mu mi an bo chian na te in ngei dam chuan in pa van mi in angai dam ve ang chu nima selami te in ngei dam si lo chuan in pa in bo chiat na te angai dam bik lawang ti kan mu ti chon chung mai ni lo ta hian chan chin ram tha bung sri chang som pan hi chuan tian kan mule ta ni chu ti chuan thil eng kim mi in chunga an ti in tu tur anga piang chu mi chunga ti ve mi chunga po ti ve ro chu dan thu le zol nei te thu ani reng si ati tuna chan chin ram tha bung ruk chang som pali kan chhiar atang khanin kati mi an bo chian na te in ngei dam chuan in pa van na mi in angai dam ve ang chu ni ma sela mi te in ngei dam si lo chuan in pa in bo chian na te angai dam bik lowang te kan hmu ta ni hei bible reng a hian ezekiel te kan han enanga isaiah te po kan hmu bible a hian pa sual na chu afapan aphur tur ani lo afapa sual na po apan aphur tur ani lo ti te kan hmu ta ni ti zon hemi ka chhir awang khan nga tinge afanu thatu te angai dam lo ti te po kha zo na om thei ta ni amaro bible chon thil sol ti tu chu asul ma amu tur ati thlat amaro chu thil sol ti ve lo anu pui fanau te chung le khat te khan an theve mi alo ni chuti ani awang khanin thil ti sol ve lo chunga kan tuan ve hi zoram mi pui te hian kan sim angai ni heng hi kong le lama hian hei aizol khapuya phei chuan kan thini aram ema mani lo po republic venga khanin boina na stak alo choka khatiang kha alo nia christian kan nia kan nu le kan pa te pulpit hian rong bol na an nei thin ani kan ule na chun khate po pastor te po kan nei ang ko than upa tu lo pa te po ma sela mo thin rim kan thin hi arang ema in sum thena kan nei lawa biang na chun kan kalin kanin khoma kan lam ve me the ni ma si min kan chunga thil chete an lo ti sual chuan ati sual lo ve tu te thleng ka kan han mo pu kanin nam noi le thin ani chu tiang kha dik lo ani kong le lama hian chu wang chuanin ke ni mi zo the ka ngai sang ema engin chiat ni tiang ate po kanin thanem tlom ngai em amoi ka ti amaro chu heng kong khat chuanin ka ti ngei dam thei na nun kan nei lo wa hriat thiam thei na nun kan nei lo lutuk amaro chu tun tuma hian hei hi pathian hne na tang adon ka ti lo thei lo ani mo mi ni se chuanin anu pui te po kha achung le khat te po kha an hof karing ani an hot ve karing ani amaro chu ani chuanin mi tuinen awol kama ti chuan an ho po lo tha thlap in tharung su mo keima ni mu te hi hre su ti te aron soi chuak avan ro pui tak em chu wang chuanin rom bung som pani hian engtinge kan mu le tak ti ni chuan rom bung som pani chang som pali chuan ati du da tu cheu chu mal som sakula mal som ula an chia chu lo su ti te min ron zir tira chung mai ni lo rom bung som pani chang som ni a phei chuanin chu wang in
email ma aril atam chuan ai tur pero atui hal chuan in tur pero chutiang a iti chuan alu chunga mailing i chek khom ani atia sual ngam chen om su la that nan sual ngam zok ro ring tunun tak ani he chuwang chuanin a mel ma te tla cham an oma an zamani a in tharung dek dek an omani amaro chu ani chuanin a mel ma te a khongai a mel ma te chunga hian that na a chhuwa tat me opia he ramdin puye pa hian ti mayang o avan fel tak em chuwang chuan en ton tlak ka ti hei a tun ma te chuan pastor meu te pon ngei dam thelo an nei chung chang te po kan ria a hun kal to chu ni ma sela chu enge ka soi chan kher ti ni chuan ma ni lo a khan pathian thu ka soi na khan mi hi eng ang ko than po ni sila za chun som bor lo ba ke chu van ram an kai karing lo ati tatlat me ni eng wange ti ni chuanin mi kan ngai dam thelo wa mi po ngei dam the na nun kan ne lo chuanin eng ang in rong bol tu tha ni ma la van ram ikai lo wang in kal don chuang lo ti in min ron chang let ane kha poi mo ema adik ve tho si rong bol tu kan lo ni to chuan ngei dam the na nun kan ne lo ni mo sual hi chi sang au mani ka soi to ang han zona le ka thon pakhat na bunga chang som pasri a chuan fel lo na zong hi sul ani ti kan mu a thi na khop ni lo po sul a om ti de kan mu ani chu tiang he alo nia chuan chuanin kan mel ma te a kan chunga an lo thin rima enge mo po ni se ngei dam neya kan kong kwa te he a poi mo em ni chuan chu to berna chuanin kan soi le anga zoram mi pui te hian kanin enatan dar thalang lo ni sela mol thuam khotlang nun dan le opia ram din pui pa hi ti mayang eng ko than nge ani ang o ka hrelowa hi tiang hi chu kan venga lo se an ko thana ke chuan lu dei ka chak a chan chu ngei dam theina nun anei hi aro pui ka ti an ko than an khotlang mei ni lo an ko than po ati ming tha ni ko than khovela chuanin ko than tam takan oma chu ko than chu dik ti ber in kan lo ni fek ama se ngei dam theina te pathian hian atanga kan don mi chunga kan ti ve thelo chuanin he leya ko than kan omna te mei hi chu enga ma ani lo ni chu wang chuanin kan nun ha po ka tia ka fa te na po khatinga tong kam alo mang thei avan moi tak em zoram dar thalang lo ni sela kan en ton atan kan en tur lo ni se ti ka du khop mai ani tiang em a thin rim lai asalai ani nin taka chuan amaro chu keima ni wang hreom ti su heng awang hian in te ram te mo ti chiat tur anilo ti te in tongkam alo in thamuana mangai taka a om ang khotlang te ne na hlim taka om tur chuan opia chuan adu ani ti hi achiang mai ni chuan chu apiang thar ka ti din ni po kai chuanin van ram akalang ti ka soi direct in keima thuthluk na thun ni theloma se pathian thuke na tang chuan akal karing thlat ani ka soi to ang khanin mihring dana chuan kum som pariat hi pui kum som priat chunglam hi pui tling kan chiar ani ma se pathian thukan han en chuan number bung som thum le pani chang som pakhat kan han en chuan kum som hi ati dei me kam pathian thu chuan kum som ni chunglam kha pui tlinga a chiar chau ani lalpa pathian chuan maro chu khovel a dan le pathian lama dan hi alo in anglawa khovel lama kan chiar dan le pathian lama nei dan chiar dan hi in anglo ni amaro chu ring tu ilo ni to chuan khovel dan nge pathian dan nge ingai poimo jok tur amaro chu hengwang khan khovel dan hi lam chia tur tina ani lo mo chuwan chuan ka soi tur ka soi thei chu tam om vak lo ma sela rong bol tu nun christian kan lo ni to chuanin an nun a hian en ton tlang omani ti hi kan soi or le du ani chuwan chu ani po in kan pathian thu ang tak in kan chunga min ti se ti kan du ang in ani po kha a hreom mang hreom atuar ma sa a hre chuak ma sa ni chuwang chuan a tuar ang le a hriat ang a ama chunga phurit lo thleng hreom ati tak hi mi te tuar ve su se mi te chunga lo thleng ve su se mo keimang hreom tang lom su se ti hi adu lova
mangai nan akong kwa khongai nan alo en kola thamuan nan atha ani tong kamin a fak sin chu wang chuan eng ko than nge ni ka the chi alo ma se an ko thana hian an ve ngai mo lo tai la eng ko than po ni la an ko thana hin kai chuang ka loi dei ang tiang a ngai dam the na nun nei ko than zir tir na hi eng ko than zir tir na nge niang o ka tia chu wang chuan in ko than tla ko than ani hi ka ti ama hian en tur ka mu ani chu wang chuan in soi tur tam tak lo ma sela arei lutuk palange kan nuna hian hring nuna hian zir tur tam tak kan neya pol som pasan lova kg1 na tang hian school kal angaya e zir angaya 1 zir anga chu tiang tak in ring tu nuna hian tu ma ka zo to ti lova ma son tur kan ni a zir tur kan ni a ma son ze a kal tur po kan ni ti hriaila chuwan chuan tun chum thi na ngai dam thei na te kan mu kan benga kan hriat kan mit nge a video kan mu te hian kan nun a hian thu lo soi sela kan hmalam a hian thil kan to a te po niang kan to tur te po me the ni chunga hian pathian ron chung zel in pathian nen ti zel theila ngai dam mangai na te nei in kan unaw rin na kan unaw ti in mangai akong kwa thei turin heng tlem te kan han soi trong ka moi lo tang ngei thak te po num lo ta ani ti po ka thria a amaro chu lalpa ro puin turin kan han soi ve ni e lalpa na thu kan soi te malmi som sak ro se amen